Thlamuantu YouTube channel lo ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk chhuah nuam u le. Tukin zinga kan thupui atan chuan Pathiana awm reng dan kan sawi dawn a ni. John-a bung 15 chang lia Keimah awm ula kei pawh nangmahniah ka awm reng ang. Hemi teh chauh hi kan chhiar anga tin hetah chang sarihah nangni keimahin awm reng a, ka thu nangmahnia awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang tih kan hmu bawk a ni. Hei Mizo hian thupui pawimawh em em mai leh thupui lar tak kan sawi fo thin chu Pathianah lo awm reng rawh. Chutichuan sual leh hnathawh te i hneh ang te kan tia. Tin, Kristian thalai pawl inkhawmah te, Kohhran inkhawmah te, camping leh crusade-ah te pawh unau duh tak Pathianah lo awm tlat ang che. Sual leh hnathawh leh thil tih theihna, ngawl veina te, tin, khakna te, thinurna te, tihtauhna te, thinchhiatna te, sual tinreng laka ta i lo fihlim theih nan chuan Pathianah lo awm reng rawh hi kan ti fo a, tin, kan thupui sawi lar tak zinga mite pawh a ni. Nimahsela Pathiana awm reng dan kha kan inhrilhfiah leh lo vangin mi tam tak hi eng emaw kan han tihsual emaw Pathian duh loh zawng tih theihna hmunah kan awm a, i lo inkhawm lova, I lo committee lova, biakinn a lo bel tam lova, i tawngtai tam lova, chutiang ang chuan nun i lo hmang a, tah chuan kei ve hi Pathianah pawh ka awm lo a nih hi tiin i inngai thin a. Nimahsela Pathiana awm reng dan hi biakinn a kal ringawt te, va tawngtai ringawt te hi a ni hauh lo a nia aw. Hetia ka rawn sawi hian Kohhran te ah biakinn inkhawm tih te hi ka sawi chhia tihna lampang a ni lo. Ringtu kan ni a, Pathian nung bia kan ni a, kan inkhawm te hi chu inchhuanna tur a ni lo. Kan tih ve em em loh ten Pathian nung betu kan nia, Kohhrana kan tel ve em em loh phei chuan eng ang in nge ringtu kan nihna khan awmzia a nei ang? Chuvang chuan inkhawm te, kohhrana tel te, khawtlanga va inhman te hi thil tha ti bik riau leh fel teh nana hmanna tur a ni lo. Ringtu kan nih angin kan nihna tur leh kan awm dan tur dik tak zawk a ni. Entir nan pheikhawk i lei hian khing khat chauh i lei ngai lo va, pheikhawk dawr neitute pawn pheikhawk i lei reng rengin a khing khat chauh an pe ngai lo che. Pheikhawk khing hnih hi chung i pheikhawk lei chuan a keng tel nghal ang hian ringtu i nih ang leh Pathian nung betu ka nih ang hian biakinn a inkhawm te, kohhran a tel te, khawtlang a tel te hi ka nih dan tur leh ka awm dan tur ka nih nasa pheikhawkin khing a nei ang hian kei pawh chutiang ang chu ka ni tih kan inhriat a pawimawh. Awle, Pathian a awm reng dan chu ti hian kan sawi dawn a ni. Johana lehkha thawn pakhatna bungli chang 60 tawp lamah khan, Tu pawh Pathian hmangaihna awm reng chu Pathianah a awm reng a, Pathian pawh amah awm reng a ni, tiin a rawn ziak a ni. Tin, Johana lehkha thawn pakhatna bung thum chang 24 ah, A thupek zawmtu chu amahah chuan a awm reng a, ani pawh amah a awm reng bawk a. Amah kan hnena awm reng tih kan hriat theihna chu Aman thlarau min pekah hian a ni tih kan hmu bawk a ni. Ani chuan Pathiana lo awm reng dan chu tu pawh hmangaihna awm reng chu Pathiana a awm reng tih kan sawi zo chiah ta a ni. Hmangaihna i awm reng khan Pathiana i lo awm reng tihna a ni a. Nimahsela, hmangaihna chu i hriat chian leh a ngai a, eng nge hmangaihna chu tih kha i hriat fiah leh si loh chuan Pathiana awm reng dan kha i thiam leh dawn loh tihna a nih chu. Chung hmangaihna te chu ti hian Korin lehkhathawn bung 13 ah a rawn sawi leh a, Hmangaihna chuan a dawh thei a, a ngil nei bawk a. Hmangaihna chuan midang a it sik lo va, Hmangaihna chuan mahni a infak lo va, a uang ve hek lo va, hei a chapo ve lo tihna a ni. Mawi lo takin a che lo va, mahni hma sial lo va, a thin ur duh lo va, thil tha lo a ngaihtuah lo va, dik lohna a lawm lo va, thu tak erawh chuan a ti lawm thin. Engkim a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei a. Engkim a tuar chhuak thin tih kan hmu a ni. A nih leh chu, Pathianah chuan i nitin hun hmanah khan i lo awm thei reng tihna a ni a. Entir nan damdawiina hnathawk i ni emaw, office-a hnathawk i ni emaw, tin, dawr nghak i ni emaw, tin, midang lo dawr theih hrim hrimin emaw, hna chi hrang hrang thawk in hun i hmang a ni maithei. I nitin hun hmanna chutiang chu lo ni ta se la, biakina kal kher lo khan, kohhrana va tel hman kher si lo khan, Pathianah i lo awm reng thei a, Chu Pathiana i awm reng theih dan tur chu maw? I dawh thei em? I ngil nei em? Midang i it sik lo vem? I infak lo vem? I chapo lo vem? Mawi lo takin i che lo vem? Mahni hmai sial lo vem? I thin ur duh lo vem? Khang ang zawng zawng kha i hnathawhna hmunah khan I hmang thin nge hmang thin lo? Chutiang ang hmang thin i lo nih chuan Pathianah i awm reng tihna a ni. Chu chu keima sawi a ni lo, Bible-in a sawi a ni. Hetah Johana lehkha thawn pakhatnaah khan Bungli chang sawmparukah khan kan hmu a. Tu pawh hmangaihna awm reng chu Pathianah a awm reng a, Pathian pawh amah a awm reng a ni tih kan hmu. Tu pawh a ti tah hian eng mi nge a sawi lo, tu pawh tihah chuan i tel. Chuvang chuan damdawi inah hna i lo thawk a, midang thil hre ngai lo te, Nangin kum tam tak en lo pawha a tih dan tur i hriat zawng zawng kha hre ngai miah lo leh a ti ve teh ti khang lang ila mi ber ve tak tak leh harsa ve tak tak te an lo kal a, tah chuanin i lo chhan danah khan mawi lo takin i lo che em? Hmangaihna chu mawi lo takin a che lova tih Korin lehkha thawnah khan kan hmu. Chu chu ziak tel a ni. Tin, chutiang ang damdawiin a lo kal te hnenah chuan i dawh thei em? I ngil nei em? Chutiang anga i lo awm lo a nih chuan Pathianah khan i awm lo tihna a ni a. Biakina i kal chauh khan Pathianah i awm tihna a ni lo. Ringtu i ni a, biakina i va kal kha chuan i va inti chak a. A huhoin Pathian te kan va fak a, tah chuanin ringtu kan nihna anga va kal thin leh va inkhawm thin kha kan lo ni zawk tihna a nih chu. Hei hi ka sawi duh, sorkar damdawi in lian tak takah hian inthliarna nasa tak a awm tih hi vawi tam tak sawi a awm tawh a, tin, ka mit ngei hian ka hmu a, ka hre bawk thin a, chutiang ang chik tur chuan vawi tam tak a ruk hian ka kal thin a ni. Chungah chuan a. Engmah la hre ve ngai lo ten lo kal a, mi berh ve tak ten lo kal bawk a. Tin, chung damdawiinah chuan inchei leh chei loin awmzia nei tih hi ka sawi duh. Nimahsela khang hmuna thawk te kha an veng kohhranah te chuan hruaitu te, hmeichhia ah hruaitu te, tin an thenawm khaw veng leh an khawtlangah chuan mithiin a kal peih tak tak te, chutiang ang te kohhrana rawngbawltu ten ni thin a ni. Chung inthliarna nasa lutuk avang chuan mi tam tak hi eng anga rilru nain nge i siam tawh tih hi lo in enfiah rawh. Chu chu ka sawi duh. Nimahsela chawlhni a lo thleng a, chutah chuan mi tha em em leh ngilnei leh zaidam leh hlim hmel pu takin chu biakinn chu i pan a, Rawngbawltu i nih phei chuan i zirlaite, i zirtirte hnen Sunday Sikul-ah hlim hmel tak tak te i pu a, Biakin compound-ah chuan chutiang chuan i awm thei a ni maithei. Nimahsela maw ka hrilh ang che, i hnathawhna hmunah i mihring hmachhawn dan a zir a, i dawh theih lova i ngil neih loh bawk a. I chapo a, mawi lo tak a che thin a, nangma hmasial tak i nih chuan maw? Korin lehkhathawn bung 13 chang lia hmangaihna a sawi heng i neih si loh chuan Pathianah hian i awm lo tih hi chiang takin ka hrilh duh che ni. Tin, office, sorkar office ah te pawh a ni ang. Mipui rawn theih turin sorkarin mipui tan an ruai cheu a. Chungah chuan mi tam tak kohhran rawngbawltu kan tih te, upa kan tih hial te, mahni veng chhung kohhran khawtlanga hruaitu hial pawh mi tam takin awm a. Tin, bialzai pawl kan tih te, Thalai pawl hruaitu tam takin awm. Chung ho pawh chuan hei hi lo hre rawh u. Biakina in kal chauh leh in committee chauh hian leh hla in zir te, kohhran la in chet velna chauhah hian Pathiana in awm reng lo tih hi lo hria ula ka sawi duh. Na takin ka sawi duh hei hi. Mi ber ve te te te, thingtlang atangin mamawh em em tu che. Engmah hre ve lo. Nangin kum tam tak awlsam taka mai michhing pawha a tih dan tur i hriat ang. Mahse, hre ve ngai hauh lo a lo kal a, chumi hnenah chuan i lo dawh thei em? I lo ngil nei em? Mawi lo takin i lo tawng khum em? Tin, chutah chuan dik lo takin i lo ti em? Tin, Mahni hmasial takin sum leh pai i ei ru em? Eng ang pawn kohhran rawngbawltu leh upa, bialzai pawl, thalai hruaitu ni mah la maw? He Korin lehkha thawn bung 13 chang li hmangaihna ina a sawi i neih si loh leh midang chung ang te laka i lo lantir si loh chuan biakinn leh a chhehvela i chetna chauh kha Pathiana awm reng dan a ni lo. Heng hmangaihna, dawhtheihna, ngilneihna, midang it sik loh te, mahni infak loh, chapo loh, mawi lo taka lo chet te, Mahni hmasial loh te, duham loh te kha ni Pathiana awm dan zawk chu. Tin, dawrkai thenkhat pawh ka sawi duh. Engati nge mahni kohhranah zirtirtu te, tin, rawngbawltu te pawh kan ni ang. Biak hleih theih loh, mi chhang tha duh lo, tin, sum leh pai inkir chungchangah pawh kir sual duh, ba pawh ziak pung duh. Chutiang ang mi chu biakina i lam a, Hallelui i pe a, i tan a, thupui i hawng leh a. Pathianah i awm amaw i tia, Pathianah i awm lo. I dawr nghahah khan i daw thei lova, i ngil nei lova, Mite i chhang duh lova, chapo takin i awm a, mawi lo takin i che a, mi hmuh lovin mahni hmasial takin mi ba te i ziak pung a. Chuvang chuanin biakinn leh chhehvela kan chetna chauh leh kohhran huang chhunga kan chet velna chauh hi Pathiana awm reng dan a ni lo tih kan hriat a pawimawh. Tin, dawr nei te pawh inhralh duhin dawr in nghak a, mi inchhang tha leh duh lo va, enge awmzia awm ang? Engvangin nge vai ho hi dawr nuam kan ti em em kan tih chuan min ngaihsak em em a, enge i duh lo kal rawh tiin min laksak zung zung a, Lei loh inthlahrun awm khawpin Mizo chuan kan lei dawn kher loh chuan lak thlak kher a ngai lo te kan tia. Tin, kan lei dawn a, a pawisa nawi ka nei lo, lei lo mai rawh te kan tia. Anih chuan dawr kha nghak lo la, inhralh kha i dawr nghah chhan a ni si a, inhralh turin hma i la leh peih si lo va. Chuvang chuan dawr nghak lo law law la i tan a tha zawk ang a, hahdam takin inah awm daih la i tan a nuam zawk ang. Chuvangin Pathiana awm reng kan duh chuan hmangaihna kan sawi ang kha kan nei a ngai a, kha hmangaihna kan sawiah khan kan hnathawhna hmuna mi kan hmachhawnna hmunah te khang hmangaihna kha kan lantir chuan Pathianah kan awm reng dawn a ni. Tin, a tawp berah chuan Johana bung 15 chang sarihah, Nangni keimain awm reng a, ka thu nangmahnia awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang. Engvangin nge i duh i dil kha chhanin a awm loh? Aw, hmangaihna kan sawiah khan i awm lo tihna a nih chu. I dawh thei lova, i ngil nei lova, midang i it chik a, i chapo a, mahni hma i sial tlat a. Tin, mawi lo tak takin mi hmaah leh nangmah rawn dawrtu office leh damdawi in leh Dawr nghahna te i che thin a, Pathianah i awm reng lo va, i duh kha i dil kha i hmu thin lo zawk a ni. Chuvangin kan tawngtaina te chhana a awm theih nan leh Pathiana kan awm reng duh chuan hmangaihna kan neih a ngai a ni. Chu hmangaihna kan sawi chu nachinah khan kan sawi tawh a, Korin thawn khat bung 13 ah. Hmangaihna chuan a dawh thei a, a ngil nei bawk a. Hmangaihna chuan midang a it sik lo va, hmangaihna chuan mahni a infak lo va, a chapo lo va, mawi lo takin a che lo va, mahni hma sial lo va, a thin ur duh lo va, Thil tha lo a ngaihtuah lo va, dik lohna a lawm lo va thu tak erawh chuan a ti lawm thin. Aw, a vain kan chhiar lo mai ang. Chuvang chuan hmangaihnaah hian i lo awm a, midangte laka heng i lantir thin a nih chuan Pathianah i awm reng tihna a ni a. Tin, keimah in awm reng a, ka thu nangmahnia awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang tih Johana bung 15 chang sarih kan hmu bawk a. Pathiana awm reng a, a thu pawh nangmah a awm reng dan tur chu kha hmangaihna i neih khan Pathian hnenah Thil lo dil thin la, chung i dilna te chu chhanin a awm ang. Tuna i dilna zawng zawng chhana a awm loh chhan kha ngun takin lo inngaihtuah chiang la, hmangaihna i nei lo va, Pathianah i lo awm reng lo tihna a ni. Chuvangin tukin zingah hian Pathiana awm reng dan chu hmangaihna neia hmangaihna lantir hi a ni. Thlamuantu lo ngaithlatu zawng zawng te, in zavaiin Lalpan malsawm vek cheu sela, vawiinah hian in tan hmangaihna te chu lo pung sela, lo hmang tan ula, in hnathawhna hmunah chung hmangaihna te chu lo hmang ula, Pathianah, vawiinah, biakinah ni lo, i hnathawhna hmunah nilengin Pathianah i awm thei a ni tih hriain. I mi hmachhawn apiang lakah khan eng mi pawh, mi rethei, mi hausa, mi bal, mi fai, mi inchei, mi inchei lo pawh a ni se, heng hmangaihna te hi lo lantir la, Pathianah lo awm reng ang che. In zavaiin Lalpan malsawm cheu sela, lo hlawhtling ula, lo hmui ngil ula, Pathian malsawmna lo dawng vek ang che u.